Chick Harry Potter ka ang em? Inhmeh min tih loh pawn ngawi mai mai ru to teh Hong Kong date leh kum eng emaw ni neuh neuh a tam lutuk a chuvang chuan ka en pah zel dawn a min lo hrethiam ula Hong Kong hi umm kum khat chhung zet chu a buai tawh a a hma pawn a lo buai tawh tho a amaherawhchu ni kum June vel tang khan an protest deuh char char a tunah pawn la protest a chu chu ihh tam tak chuan a chhan kha kan hre lo maithei a Hong Kong hi China ram chhung a awm a nia amaherawhchu China dan khanin a huam lo kan ti dawn nge zalenna eng emaw zat kha nei ve a ni autonomous zone ang deuh hian maw district hran pah ang deuh hian a awm ve a kum sangkhat zariat chho vel khanin Harry Potter sangkhat zariat chho vel khan China leh Britain an indo a chutah chuan ih China kha a chak lo va a chak loh avang khanin Hong Kong kha a tlawmna ah khanin a pe chhuak ta a ni Britain hnenah khanin chuanin chumi a an inrem siamna ah chuanin kum sawmkua pakkaw chhung sawmkaw pakaw sawmkua pakaw chhung ih Hong Kong kha a pe ta a ni Britain hnenah khan maw ti mai ang. Hong Kong chu 1997 thleng khan ih British hnuaiah khanin a awm ta a. Britain in an chhuahsan dawn khan sangkhat zakua sawmkua pasarih ah chuanin ih China kut a dah mai kha a ngaih kha tha thei ngang lo va, chhan chu China chu kan hria communist ram a nia, a communist dan hi a tha vak lo leh nghal a, ih chutah chuanin Hong Kong kha venhim chhunzawm kha a duh a ni, engtin emaw maw China lakah khanin chuvang chuan one country two systems tih dan a siam ta. Chumi hnuaiah chuanin Hong Kong kha eng emaw chenah democracy angin a siam ta a ni. China chu communist ram a nia, amaherawhchu Hong Kong chu a zalen zawk a, democratic, a hming chuan democracy chu a ni ve a ni. Chuan a awmzia chu democracy nih chuanin right to vote te an nei thei ta a, vote te an thlak thei a, tin freedom of speech, freedom of press tih te maw an rilru a awm, an ngaihdan te kha a a sawi chhuah theih sawi chhuah theihna khami zalenna kha an nei a tin press hemi media news kan tih te pawh hianin umm an ngaihdan te tin sorkar sawi chhiat dawn pawn khami ah khan zalenna eng emaw chen kha an nei a chu chu China bik ah hian a awm ve lo a ni khatiang zalenna kha maw an news emaw mimal emaw pawl in emaw sorkar va sawi chhiat ringawt te kha phal a ni lo ta China ah chuanin North Korea ang deuh kha a ni mai North Korea ai chuanin. a zia a, chuvang chuan Hong Kong hi China ro ro ah chuanin umm eng nge ram dang mi pawn tam a ni maw tin a changkang bawk ta umm China chu kan hria anga Jinping ah a hma tang tawh Mao Zedong a te hun lai tang tawh khan ni tho mahse tun hnaiah pawh hian a rawn ni leh zual a Jinping a hi a sual ang reng a ti mai ang entir nan amah lo sawisel tu. emaw sorkar sawisel tu ang chi hi chu an dim ngai vak lo va, lehkhabu zuar lehkhabu siam khatiang kha man kha nei nual a ni, sorkar sawichhiatna ang lampanga lehkhabu lo publish te maw tin democracy a an hruaitu te ang te pawh kha an man pawp pawp mai a, umm an ngaithei vak lo a ni. Mahse khami Britain in one country two systems a tih kha Hong Kong venhimna humhim nana a tih khami dan kha deadline a nei tlat a, chu chu kum engzah nge kum sawmnga ni engem sanghnih sawmli pasarih thleng a nung dawn a nih chu kum engzah nge 97 atangin chu chu khami kha a pelh hunah chuanin engtinge a awm dawn ka hre lo amaherawhchu Tunah hian China hianin khami kha a nghak thleng peih lo a, Hong Kong hi lak luh vat vat a duh a ni i China dan chhungah maw. I hemi buaina rawn tan hi mi pakhat vang a nih pawh a tih theih ang a, entir nan indopui pakhatna pawh kha chhui chhui chuan mi pakhat vang a rawn thleng kha a ni deuh a a ni na chin kha a awm ve a. I sanghnih 18 February ni riat khan inngaizawng hi Hong Kong atangin Taiwan an kal a, Taiwan chu Hong Kong bul lawkah thlir kar a ni ta. Taiwan pawh saw a dinhmun hi a mak ang reng a. Hong Kong atangin kha inngaizawng kha Taiwan ah vacation hmang turin an zin a. Chuan February ni 17 ka birthday khan. A mipa chauh kha haw ta a ni Taiwan atang khan Hong Kong ah khanin chuan thla khat hnuah khan a inpuang ta a bialnu kha a rai a chu chu a ti hlum a ni ih Taiwan ah khan maw chuan chuta thil buaithlak deuh lo awm ta chu Hong Kong khan ih thiam loh a chan tir thei lo a ni a chhan chu a tual thahna hmun kha Taiwan a nia. Tin, Taiwan a va thawn a, va in man tir ringawt khatiang dan kha a awm bawk si lo va, chu chu ih amah kha an man thei lo ang a nih chu ih man theihna dan kha a lo awm tlat lo a kha awmzia chu kha an danah khanin loop hole maw bum theih kha a lo awm ta a ni. Chu chu nikum khanin an buaipui tan ta. Sanghnih sawmpakua khanin extradition law an tia. Chutah chuanin Hong Kong chu autonomous China atanga hrang ang deuh reuh ni mahse khami hmuna dan bawhchhia te kha Taiwan ah thawn a man theihna dan kha an siam ta a ni extradition law chu maw nikum sanghnih 19 kha ania June thla ah khan nikum June thla ah khanin an protest vak ta mai a ih mipui kha a chhan chu hemi dan hi a hlauhawmna chhan chu Hong Kong ho tan. Ehh tuna case ka sawi khami a bialnu that tih ah kha chuanin a awm lutuk ta man theih loh ringawt kha a dik lo a ni. Hong Kong ah zalen takin an awm ta amaherawh chu hemi bill an pass chuanin umm Hong Kong ah khanin sorkar lo sawi chhia emaw ih China in a duh lawng zawng deuh a i lo chet chuanin sorkar in a duh a duh chuanin Taiwan ah thawn ang changa man thei che a ni. Chuvang chuanin ih free speech te right tam tak kha ih an neih loh phah thei ta a ni maw. Chutah chuan awmzia berah chuanin Bill khan pass chuan China khanin Hong Kong chungah khan thu kha a rawn nei leh zual dawn ta, Hong Kong autonomous kan tih kha a a autonomous tak tak thei tawh dawn lo va. An protest naah chuanin a video vel en ula ka dah lo mai anga chhan chu eh video dah hian an demonetize thin a, protest naah khanin withdraw kha bill kha withdraw turin an ti ta. Ehh August thla khanin nikum August thla khanin Chinese flag te kha an pawt thla a tuipuiah te khan an paih vel a tin umm September thla khanin ihh Hong Kong khawpui pumpuiah khanin protest an nei bawk ta tah chuanin an target ber chu protesters ho khanin business hei sumdawng lian ho China nena inkungkaihna nei ang ho kha khatiang khan target a an dawr te an hal chhia tin ihh Hong Kong National Anthem an tia khami an hla phuah thar maw China atanga hran theih ang ber khan duh ta National Anthem hran pah khan nei a chu chu chutiang te chu sa in ih an protest a an buai nasa khawp mai a khawlaiah te khan an inphek sual a an video te pawh en a hrehawm ih October thla phei kha chuanin video pakhat rawn chhuak kha police kha ti hian mipui zingah khanin an kal lai kha mipui zinga mi pakhat khan a nghawng police pakhat nghawng kha a rawn vit chawt mai a chemin mi pakhat. hian chemtein mi pali a vit bawk a eh heng lai vela protest kan tih ang kha a ni lo a Hong Kong velah chuanin U_S ami te pawh hi a la nep lutuk kha pa khanin chemin mi pali a vit a tin mi pakhat beng a seh thlak sak bawk a khatiang hian a rap thlak lutuk a media velah hian kan hmu tam vak lo a hetiang hi in duh chuanin a zawn thei ang a tin mitthi te pawh. an tam reng ta protester lam pawh khan thiam lo ve tho a ih an ngaihdan tawngpui lo thenkhat a an target te kha tikhan an lo lam bun a petrol in an vawm tikhan petrol in an theh thut a ih midangin nawlh emaw lighter in hian an lo theh a kawng khawlai te khan a inhal mai zel a tin university velah an intibuai nasa bawk nasa bawk a China China Chinese university te tin Hong Kong Polytechnic University ah te kar hnih lai te kha tikhan a zawnin an intibuai a ni. Police lam khan rawng bawk a tin a protesters lam bawk pawh kha hei bottle ah hianin petrol an dah a petrol bomb maw molotov khatiang te kha an hmang nasa a ni. Chuan tin nikum Christmas thleng khan an buai a kum thar a rawn nia an buai chho zel a corona virus a rawn thlen pawh khanin an protest kha an bang chuang lo a ni ih dan khanin pui puipunna. Khap mahse an protest tho va, chhan chu ih hriatthiam an ngaihna chu hei hi a hlauhawm lutuk a ni Hong Kong tan hian an election hi fair bawk si lo va, democracy hming an pu kan tih kha amaherawh chu a ni tak tak lo va, chief executive tih an nei a Hong Kong hianin chhan chu a hran pahin president tih kha an nei ve thei lo ram hrang an nih loh vangin. Chief Executive an tia chu chu committee hran pahin ih a thlang a, chu a fair lohna lai chu a thlan kha China khan a approve leh a lo pawm ve leh phawt kha a ngai a. Tin, an dan siamna hei keinina mla kan tih maw ih hetiang deuh hi let's go tih hi an nei ve a chutah chuan seat sawmsarih a awm a, hei pawh hi ih a fair lohna deuh chu Hong Kong rawn pian 98 atang khanin Democrat democracy duh lampang hi popular vote ah hian an sang zel a ni. Hei social media vel emaw maw vote satliah ah khanin a tam zawk zel a, amaherawhchu inthlan tak tak a rawn thlen khanin an chak lo zel a, a chhan chu an seat insem dan hi seat 70 awm ta avangin khata seat 40 kha mipuiin an vote thei a, a hming chuan. Ih tah pawh khanin a chak loh ve thei a ni maw democracy lam kha seat 40 a nia a bak seat 30 chu business representative ho in an vote a awmzia chu finance te medical ah insurance tih te khan khang ho khan an vote ta khang kha a tlangpuiin China lam tang an nih vang khanin umm seat 30 kha chu China lamah a kal tih kha a chiang ta seat 40 khan la inchuh leh chhawng a nia chu chu chak ngaihna ho awm lo a ni democracy duh ho tan kha chuan. Chuvang chuanin 98 atang khanin an la chak lo char char a ni maw democracy lampang kha. Britain in one country two systems a tih pawh kha a lo famkim chiah lo a ni awk te lo ti vel ila. Chuan tunah hianin May ni 28 khanin hei coronavirus te hi an hmang tangkai ang reng a, hma pawh khan ka sawi tawh kha a hlawkpui hian a awm thin a ni. Ih Beijing China chuan maw Jinping te ho khanin May ni 28 khan National Security Law tih dan an siam a, chu chu Hong Kong tan bik a siam a ni tih kha hriat lutuk a, chhan chu subversion, terrorism, secession te an ban a, China sorkar sawi chhiat te kha an khap ta a, terrorism tih pawh hi ih keimahni na kan hriat dan chuan hei thihchilh bawm tih te leh rilruah chuan Muslim te rawn lang ta jihadist ho te. Marawh chu China chuan an define dan ber chu buaina siam tih kha ni mai dawn ta, a chiang lo a ni maw? Chuvang chuanin ih lo protest duh dawn pawh ni ta se, ih hnam hnatlang te pawh lo nei duh dawn ta se keini angin an sorkarin hei chu a terrorist a nih hi an tih tawh kha chuan man theihna dan kha a awm leh tlat a. Tin secession hi secession ih hei hi China ah chuan a serious lutuk a. China sorkar emaw China ram nationalism maw ih sawi chhe zawng emaw ram dang tan zawk ang zawnga tawng emaw che an awm chuanin kha kha secession an ti a. Entir nan keimahniah chuanin Hello China lo tih te kha khatiang te kha secession ang pawn a ngaihtuah thei a. Ram buai lai te pawh khanin secessionist tih kha kan nia, terrorist tih kha chu kan ni chiah lo a, insurgent maw ih ram dang a luh duh a chhan chu Bangladesh te China te atanga ralthuam lak khatiang chanchin te kha awm neuh neuh a tin a then Mizo Zalen pawl te Burma lam a luh duh maw tin a then Mizoram hi country hrang independent tak takin awm ang u tih khatiang ngaihdan hrang hrang kha secession an ti ta. Chumi zawng zawng chu National Security Law hnuaiah hianin a rawn khap ta a ni. Jinping-a te ho khanin hemi dan hi Hong Kong chunga an lek chuanin khami dan kengkawh tur kha chiang sa chu sipai emaw police emaw kha a tir lut dawn ta a ni maw Hong Kong-ah khanin. Hetiang en mai hi chuan a terrorist te khatiang ram leh hnam hmelma te man kha chu a pawi hleinem kan ti maithei a. Amaherawh chu heta a communist thuthlung maw sorkar sawisel hrim hrim kha khatiang kha man an duh thin avangin hemi dan hi rawn siam a, chuvang chuanin Hong Kong kan hriat ang kha a ni tawh dawn lo va. Nikum atanga May ni 24 thleng kha mi sangriat zakua 81 lai an man tawh a, China sorkar hi mak ang renga ih dictatorial maw hei mimal thuneihna ang ni reng si. Ni lo anga lan dan hi an thiam ang reng a, Communist kan tih hi chuanin a chhiat hmel em em lo a, a chhan chu ahh Communist ram tam tak an awm a, hmanlai pawn kan rilrua ram hrehawm hmel kan tih te chu hei North Korea te a ni ta, dictator a mi pakhat a lal tawp a, eh Communism kan tih hi chuanin eh sorkar a awm ve a ni tih kha. a hriat a, amaherawh chu a nihna takah chuan Jinping-a hi dictator chu a ni deuh a ni. Chu chu kan ngaihdan a inang lo mai thei a, amaherawh chu tunah hian Hong Kong chungah hian he National Security Law khami extradition bill bill pawh kha ih an protest nasat avang khan an hnuk kir leh a, amaherawh chu hei bill pawh ni lo law kha a rawn siam a direct in a rawn ti tawp mai a, chuvang chuanin an buai nasa dawnin a hriat a, chutah virus thar te a rawn chhuak leh nghal a, whatsapp ah phei chuan nichin deuh mai khanin black death case pahnih an hmu a inti a, black death ka sawi zau lo anga ah hri rap thlak over lutuk corona virus te chu nep tak a ni dawn a ni black death a rawn chhuah chuanin bubonic plague an ti a. Ah phar natna ang hi ni mai tiangin ah taksa hi a rawn khawi hliang deuh hi lian pui pui hi a rawn awm a chuan kha kha a keh khanin khami per leh a huh atang khanin a inkai chhawn thei a swine flu ang deuh te pawh a rawn awm thar leh ta a China hi ninawm vawiinah K_L lian a thi a ka ui khawp mai mahse A na rei tawh lutuk a, cancer kha kum 20 vel cancer tawhin ka hria. Mizo ten kan mi ropui te kan chan zel mahni a upa ro kam lova thi bawk a. Kan chhungte, kan pi leh pu te hetiang a mi ropui langsar bik va ni lo mahse kan pi leh pu te maw kan generation hma mi te ho khatiang kha dam kan la neih chuan tiang hi ngaihhlut hi a ngaiin ka hria a. An chanchin te hi ziak turin fuih ila maw an ziah theih loh pawn ziah sak ila kawm tam ila a chhan chu heng ho maw kan pi leh pu te rual hi an liam chuanin an thu hriat history an rilru a awm maw an memory a awm hi lak let ngaihna hi awm lo hrim hrim a ni. Hei Mizo tena history kan neih chhiat em em na chhan chu tawngka inhlan chhawng kan nih vangin a sawitu kha thih tawh kha chuan tih ngaihna awm tawh lo a ni. Chuvang chuan an dam lai ngei hianin taimak taima taka ziah thlak a video te pawh hei cover dan tur hi tam tawh lutuk a ni chuvang chuanin he lockdown hi hmang tangkai la kan pi leh pu te ram buai hmu pha chin phei hi chu eh ngaihhlut a an hriat ang ang hi eh tlem te pawh ni se tiang hi lo record sak hi tha a indopui pahnihna hre pah phei chu an an tlem tawh viau ang hetiang hi kan ngaihlu tur a nia kan chhungkua an awm a nih phei chuanin kawm tam ila an ah thu ziah thiam a ngai kher lo va. An thusawi te duh leh kan record tawp anga audio ten maw ka ti ang kha a la hlu zel dawn ni. 1945 in dopui pahnihna ania 1945 vel a lo piang tawh chu tunah chuan kum 75 chung lam vek an ni tawh dawn. Indopui pahnih laia ni khaw hre tak chu kum 90 chho hi ni dawn a chuvang chuanin ih hma pawh khanin ka zawng thin a Mizo ah Shillong ah hi chuan an tlem a. Aizawl Mizoram velah hi chuanin an la tam ka ring a, chu chu kan chah ve khanglang duh chiang a nih.